ngai thatu te inzawain chibai le vekule voin hi juni som pathum kumsan hi somni panga zirtop ni hania tuntuma hian nimin lama Air India thlona accident rap thak tak thleng chungchanga thuthar sang te kantar lang vele don hani ole amasabera kantar lan tur hi Air India black box anmu chungchang hi kantar lang don hani kan sia thawangin nimin lam khan Air India thlona hian Dr. Hostel Asuwa Elai Bulvela cheng tam tak te chuan liam antor pha na sa tinchumi pialama Dr. Hostel building po hi achena sa ani tichuanin voin lama Dr. Hostel inchunga thlona black box an mu thu new sanga hriat tur aumta ani Air India Boeing 787-8 Dreamliner black box su tuna hian mu anita a tuna hian mu chu anita a he black box hianin kong sangin engwangin nge he thlona hi accident chan chiang takin min hriat tir theidon ani black box hi enge tangkaina kan ti chuan thlona black box hi atangkai na chan chu thlona accident chan hi chiang takin min hriat tir thei thin wang ani engtiangin nge black box hianin investigator te thlona accident chan hi a hriat tir dan kan ti chuan thlona cockpit a pilot te o zong chu he black box hianin a record vek thina tin chu baka flight data po a record vek bok ani hemi tang hian chiang takin engtiangin nge har satna le boinan to a engwanga accident ngian ni ti chu chiang takin black box hian investigator te a hriat tir thin ani atlang puin black box hi a recover a siam thatle nan hian ni soma tanga ni som panga kunangai thina chuwangin tuna thlona accident ta po hi tuna tanga ni som liam hnuah chuan a chan dik tak kan hriat thei a bei sei om ani voin lam khan Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB team lian tak te chuan he black box zone na hi an kalpuya he team a hian mi somli lai Gujarat sarkar atangin antel ani tichuanin flight data recorder black box hi mu chua anita ani soita ang khan black box hianin information sang min hriatir dona chungsinga chuan thlona thlochak zong te thlona thlosan zong te baka engine performance engine in na tho dan te tin chumi pialama cockpita an o zong te chu he black box hianin a record veka tin chumi pialama pilot le air traffic control te inbiak na zong te po record vek ani thu tarlan ania heng thil zong te hi black box hianin nakin loka chon chiang takin engtiang chiang nge har satnan to min hriatir don ani black box hi engtiangin nge hetianga thilpuk rap thlak tak thleng chunga a him thei kan ti chuan an siam dan hi a thaviu ni na langa temperature boruak salutuk po ni ta sela dol zo thei tura siamania chu baka tueni emo thil sang polo ni ta sela hetiang chiat na thleng sang te laka him thei tur hian mithiam te chuanin uluk takin black box hian siamani ti kha kan hriat a tha ome black box siam nan hian steel le titanium an hmang niin tarlan hania an uluk khop mai Ahmedabad atanga London lampana thlona hian passenger zan hi somli pani lai mai hapura heti zat passenger chunga hianin pakhat zau adam chuaka ani hi Indian chul chuak ni hin British khole tuini na nei mek ania tuna hian UK a cheng mek bok ani Tata Son chairman and Chandrasekhar chuan investigation team te chuanin India team baka US le UK changa local team te chuan dakar somni pali chungin he thlona accident na hi zirchian na an nei do ni hin atarlang bok nimin lama thlona accident ta kha Boeing 787-8 Dreamliner ania kumsom pani liam ta khan siam alo nito ani
thlona hi a thlo chu ma hian chak takin atlana engkim mai chu mita hmude chuanin apa ngai ni nan soya thil danglam te chiam thleng om lo ani ama ero chu second relo te hnuwa thil thleng chu arap thak ta view ani ama ero chu hun rei vak lo liam hnuwa he thlona hian accident rap thak tak atok ta ani tuna chuan black box an hu chuak ta boka engtiang chin nge he thlona hi accident ti chu chiang takin hriat ani theidona alom om khop mai ole tuna ve thung chuan thlona accident rap thak tak thlenga dam chuak om chun an komna hi kan tarlang vele donanga a ming chu Visuas Kumar Ramesh ania thlona thutna hi seat 11A niin Visuas Kumar Ramesh hi Voinlam Khan India Ram Prime Minister Narendra Modi chuan damdoina atloa tin ama baka hian India Ram Home Minister puin atlo bok ani news agency nan tarlan danin Visuas hi British khwale tui nei ania Indian chul chuak niin news agency nan tarlan danin Visuas hi British mi niin Indian chul chuak ania nimin lama thlona accident rap thak tak a khan thlona seat 11 ne a thuwa ti chuan hati accident rap thak tak thlen hu hian a seat belt chu la thlain thlona tang hianin azuang chuak man ani Visuas hian a soidan chuan akut po akang mana hatianga kang me rap thak tak a thlen lai hian tiang hian a soi chun zoma ka thutna lam kha hostel lampang site ani lova hostel ground floor ani midang te chungchang engma ka shelova mase ka thutna lai big bulvel chu ground floor a atlak thak awangin mun ol tlem aumpa ka kongkhar a chiat rul rulin mun ol aumti ka mutheya ti chuan chu tumin ka be ngala ka chuak theita ani ka thutna le lampanga chuan building bang auma thlona chuan he bang hi asuwa he wang hian aniang mi tu ma an chu thei lo pha ka thutna lai bik te a chuan mun ol aum bik ani engtin nge ka dam chu thei bik ka shelo kang mei chuakin ka kut veilam po akang tel nge nge ti chuan damdoina admit kania enkolna thatak kadonga kalom tak zet ani Visuas chuan ka thi ve karinga mase engtinemo kadam chuak lo ani ati Prime Minister Narendra Modi yan thil thlendan min zota kamit mulai rengin engkim chu a thleng veka kadam chuak hi ka oi theilo zo ati ra chuan ka thiemo katia mase ka han men chuan kalola dam reng ani ti chuan ka seat belt la thlain ka tlan chuak ta a mun tin maya ruang mu tur a om bok tin Visuas chuan thil thlendan chu kimchang takin Prime Minister Narendra Modi nena asoi ani hetianga thlona accident atanga atlan chu the bang hian khilmak tin mitam takin an soi pha ani ole kha kha damdoin lama Visuas san thil thlendan chungchang asoi chu ania he hianin mitam tak ngai ven alwa mak anti hin pathian atanga chanpuina dong aniang tiang tepon rindan an nei pha hial ani ole kha kha tunchung video wa voinlama thil thleng sang sang thlona accident bi ka thil thleng kan ngai thak thei chu ani ye